thingtlang khaw pakhata doctor awm chu lungphu chawlin a thi thut mai a khaw mipui te chuan an ui em em mai a awmni khamin a khaw mipui te chuan an sun hial a hei pawh hi la duh tawk mai lovin state pum hriat atan chanchin bulianah te hial an ui zia thu an chhuah a nih chu he thil hi assam state a nalbari khawbul lawk area pakhata thil thleng a ni he thil hian a entir chian em em mai chu he doctor le mipui te inkara in pawhna leh thawhawna tha tak a awm tih hi hmanlai Hippocrates Susruta le Charaka te hunlai atang to in medical profession hi na zo omangai alo ni dai to maya damlo te chuan doctor te hi pathian dot tu ang hialin an lo ngai thin ani hmanlai doctor thiam Charaka chuan doctor chu mi huai sen mani in ring tok do theile khongai na nga mi ani tur ani a nu le pa u nau te ang hialin damlo te chunga a khaw sa thin tur ani alo ti hiala kum sang hi zanga liam to a khan plato chuan doctor le damlo ten in po le tlang nel taka damlo na chunga harsan an soidun hian damlo chuan damdoi thabera ei mek ang ani ti in alo ziaka Sir William Osler of Oxford po in engdin hmuna po ni se damlo be seina nei chhun chu lak bo sak tur ani lo alo ti ve bawk tun din hmun han thlir hian alung oi thlak tatat lo mai enge a chan ni le medical science hian na sataka ma ason zela wangin man ruwa tha le changplung tak tak alo piang chuak zela in en kol na sen so pu hau tak sot hle MRI machine pakhat ringot po hi vaibel setel chin a awm lo chuan hospital changkang tak po adin theilo tluk ani ta hengte ani ata ka wang hian medical profession zom tak hi hlok do na ril ru hian achang chuan medical services hi sum do na hlok tak chi khat ve maya ngai te po a ol thin hle mai tunlai chhana awareness te a that to bok baka lekha thiam te an lo tam tak zel awangin medical services chungchanga mipui te po kan thik thu a chhema in kan dikna chanvo hum hal du na ril ru kan lo pu ve ta fur bok PJ Hinduja Hospital Mumbai a Dr. S ayar po in tuna chuan damlo te po mi veng va tak tak lekha thiam le chin chang hre tak tak te an lo ni to a doctor te po film khur le zual atulin in pekna tak tak atul zual ta ani ati hial boka Pune a Dr. Sanjay Gupta po in achang chuan doctor te ngei po damlo te hne na thupa choi hun alo om ta zau zau mai ati hospital a hman ruwa changkang manga enkol an ni lo awangin damlo then khat chu an lung oi lova chutiang bokin enkol na sen so a hau tak ang huwa a result a that le si lovin an lung oi lo fo bok doctor le damlo in lai china chungchanga hian tun ma atangin dan alo om dai to a entirna torch law Helsinki Code 1964 revised in 1975 Medical Ethics of Medical Council of India kumsang khazakwa somsari a siamte doctor le damlo in lai china chungchang hi chik zo ka sir chiang tur chuan point pali a then theya chung te chu pakhatna paternalistic pahnina mutuality pathumna consumeris palina default tun ma a an lo in lai china chu paternalistic type hi ani a pa berin a fa te thununa an chunga thuneina alek wang hian damlo te chuan zona nei lem lovin doctor thuron chu akibakoin a zom top mai ani doctor chu hreber turangai ani awangin a channa om chhun chu ole ai ani top mai ama taksa mani se damlo chuan a taksa enkol dana chuan thu tlem te bak soi thei anei lova doctor kuda atlulu top mai ani hemi ani awang hian doctor mo phurna po asang bik hle ani hun aron kal le dewa mutuality in lai chin aron pianga heta hi chuan anat na mu chu ale a en kol dan tura doctor le damlo te chuan soi ho na hun an mang tlang thina thutluk na siam tu an ni tlanang bokin mo phurna keng tu an ni ve ve bok consumeris in lai chin aron piang vele a heta hi chuan paternalistic letling che in damlo chuan thutluk na asiam thunga entirnan doctor in tul lutuka a hriat lo po in damlo vin adu tlat chuan zai po ti thei ani thin doctor chu damlo thu pek ngakin awm mani de uber mai
default ve thunga hi chuan doctor chuan damlo chu anat na enkol dan tura thutluk na siam turin zalen na zau tak a pe a ma se damlo chuan thutluk na a siam thei mai lo awangin tha atiang bera thutop siam turin doctor chu zalen na a hlan let ve le thunga doctor chuan thutluk na khir tak chu alo siam ta thin ani doctor le damlo in lai chi na konga hian doctor chau hian mo an thurem le teu lo mai an pahnih in ti tur hrang ve ve an nei zawk ani tunlai science a hmasaw na sat ang zelin mipui te be seina po asang ve zela ama ero chu thil pakhat kan hriat reng tur chu medical science hi biological science ani a top chin a nei ve ti hi doctor ten na sa takin thokma se natna zong zong hi ti dam ani vek kher lo ti hi a chan chu natna le thina hi hring nuna hian a be tel tlat wang ani som thani a po voi khat lungai chu om chok tiang deuh khan kan natna an ti dam theilo awanga doctor chunga thin ur hi kan ti lo top tur ani natna zong zong hi ti dam vek theini se chu doctor no pui sun le doctor thi anom hau lovang le doctor le damlo te hi then than theilo an ni a poisa tlang le lamin tlang le lam ani zel ang hi ani in lai chi na thatak nei tur chuan communication le counseling te hi apoimo hle ang General Medical Council of UK chuan doctor te zom tur guideline asiama chung te chu idamlo enkol chu ingai poimo hmasaber tur ani damlo te rin ngam turin i khosa in irin tlak bok tur ani damlo te le van tlang hriselna i chawi kangin an tan i rilru i hmangreng tur ani i profession hi i practice nem tur ani i thiamna te utok tur von mai lovin i hmang tangkain izir thar zel tur ani damlo i enkol chung chuan i rilru zong zong in i thokin i duty hun chung chu i hmang ful ngei tur ani i damlo te thatna tur ani don phot chuan nang ai thiam zawk an omani chuan ron hre suang che idamlo te chu to takin enkol la an dikna le chanvo te iza sak bok tur ani tongkam moi le hoi hom takin damlo te chu i enkol thin tur ani damlo vin thup du ani phot chuan izo chuak her tur ani lo idamlo enkol nen chuan in thok dun tur ani idamlo thu soi chu uluk taka ngai thla in an zona nei te thatakin i chang thin tur ani damlo in hriat du anei chuan an hriat thiam theidan turin i soifia sak tur ani damlo thutluk na siam chu iza sak tur ani doctor te ti ngei tur i qualification emo training experience designation te prescription paper a zialan ngei tur ani qualification hanti hian Indian Medical Degree Act in apom thei degree te diploma te ani dam lovin anat nalai a soi chu ngai thangot lovin ikut nge hin i khoi tur ani stethoscope i hmang ngei tur ani uluk takin ngai thala chik takin en vel la fin takin zona zot ang che damdoi hming chiang takin ziak lang thin ang che a eidan dos le eidan tur le hun bi te i hretik ngei tur ani i ziak lang bok tur ani a lam toi po i tur chuan i hmang theiang dan kalzong in medical science i practice tur ani lo i documents nei reng reng uluk takin i vong tur ani doctor te ti lo tur te nang le idam lo enkol inkara sa khuana nam pol tha party politics social status ingai poimo tur ani lo dam lovin anat na asoi chu i oi ngal mai tur ani lova nang ma nge in check velin anat na omda na tangin anat na dik tak bu choi tum tur ani engkim hreveka in ngai tur ani lo i qualification le thiam na in atlin bak chu i khoi tur ani lo zana nurse duty in an ron ko cha chuan ikal ngei tur ani idam ani chuan chhuan lam siam tur ani lo laboratory test ti lain i ham hain i chi ai tur ani lo u chuak taka mani in fakle in zor iti tur ani lo drugs emo zungol vei ini tur ani lo medical science a thiamna nei velo te i na thona hmuna hruain iti tir ve chin tur ani lo mani hlok na tur umin damdoi siam tu company le zuar tu tenen in lai chi na ten om tak i nei tur ani lo damlo emo a chung tenen emo a mipat me chiana ten om tak man hi danin a phallo mai ba ka i na atanga pai the ini ti i hre tur ani mani din hmun rem chang manga i thopui te chunga moi lo taka che thi dan phallo thil ani
damlo te ti ve tur ama saberin doctor le damdoi in pan tur dik le tha athlang fel phot tur ani chu mi hnuwa chuan achunga rin a ngat ngam bok tur ani natna le akai hnoi hrang hrang le family background te fel fai taka doctor hrilh vek tur operation procedure a hlo om tan a hrethiam ve tur ani mi thu soileng wak mai mi ten damdoi tha em an soi te po doctor rin tlak tak soi ani lo chuan rin ngal mai zel lo tur medical science thiamna nei lo te thuziak le chhuate rin ngal bur lo tur doctor damdoi chaw te hriat chian lo nei chuan chiang taka zaw le mai thin tur ani in thla hrun na chi ani lo har sat na sa zawk le thina hial alo thlen po in doctor te mo pu ngei kher lo tur ani doctor te that chiat wang ani le ni lo hriat chian tum wat zawk tur doctor te in thla da wanga har sat na lo thleng ani chuan kota a khin thei ti hriat tur ani medical negligence Assamese nu pakhat chu amit paisak cholecystectomy ani a zai tu doctor chuan a zaina lama bile duct chu a chemte hriam tak mai chuan chhete in a tai thler pala he hliam hi a rei hnu chuan khir ron in siamin chu chuan thina tanga mi tui ron luang chu alo dang buain natna hrang hrang thaulam ei theilo na te mit liam hial te alo nei pha ta a hnu kumnga a chuan he nu hian a in entirna lama doctor fel tak puina zara alo hre chhuak ta kumnga lai liam tawma se kawt a thu bawi the lut le hnu in kawt chuan medical evidence fel tak a hmu nu chuan a zai tu doctor chu he nu enkol na tur sen so zong zong tum sak turin thutluk na asiam ta hial ani medical profession hian mo phurna sang tak a keng tela chu wang chuan tu po he lai na kal te chuan dan in an laka a bei sei hi an hria in an zawm ngei tur ani India rambi ga chuan doctor te kho sap phunga Indian Medical Council alung oilo chuan warning notice pe in doctor te ni na hi sakle medical practice phal tolo thlengin action ala thein ala thin bok duties of medical practitioners pakhatna duty to exercise a reasonable degree of skill and knowledge doctor chuan a thiamna phu tok ang zelin damlo a en kol tur ani a thlawna a en kol pein a in thla da pha chuang tur ani lova a thiamna chu tu pein ang khat vekin an chhor thei tur ani a thei tok a tha in a thok tur ani pahnih na duties with regard to attendance and examination doctor in enkol alo tiam to chuan a tul chung chu adam lo chu a enkol tur ani alak lo a chol san mai tur ani lo dam lovin a enkol na don tul to lova a hriat chuan a chol san chawang ama ero chu heng te hi a thleng ani chuan a chol san thei bok pakhat na doctor chu adam lovin pahnih na damlo chu tider mai alo ni in pathum na adam doi chaw aya midang chaw damlo chuan a ei du zawk tlatin palina a thuron te damlo chuan a zawm du tlat lovin pangana a rem tina tel lova damlo chuan doctor dang enkol na adonin doctor chuan adam lo awanga enkol zom thei tawna a in hriat lo chuan doctor dang rin tlak le thiam tak adam lo tan chuan a zon sak tur ani pathumna duty to furnish proper and suitable medicines doctor chuan damdoi thatak anei ngal chuan damlo chu a kom bu ngal mai tur ani anei lo ani po in fel fai takin prescription a siam sak tur ani palina duty to give instructions doctor chuan damlo emo awm pui tu te hnen ei tur thale adam doi chaw te ei dan tur dikle fel tak a ko mu thin tur ani side effect om thei zong zong te hril lokin chumi alo thleng ani po a rang taka doctor panwat tura hril hriat tur ani pangana duty to third parties damlo chuan in kai chhawn olsam anei ani chuan doctor chuan damlo chhungte no thaw phui te hnen a fim khura tul thu a hril hrengei tur ani parukna duty to watch children and adults incapable of taking care of themselves naupang le puitling mani in buai pui theilo te en kol lai hen fim khur hle tur ani naupang te en kol laia tuilum ip man thei ngil pal hian I tuilum ip man thei ngil pal hian na chan chiat na sa zawk kang hial a thlen thei ani pasari na duty to inform patients of risk
inen kolna emo operation a emo a cheber thleng thei te chu dam lovin a hriat a duh chuan doctor chuan thudik tak chiang takin a hrilh thin tur ani pariat na duty with regard to poisons tu reng reng hi film hur taka khoi tur ani a bura da thata fel taka chin chi a naupang khoi phak lowa da hran thin tur ani tur ei pal chung changa doctor chuan rang takin enkolna a pe ngal tur ani pakuana duty to notify certain disease doctor te hi public health authorities te na hrilau omleng te nau piang thar le thina te arang lama report pelut tura be se an ni somna duties with regards to operations nam lo rem te na ala ma satur ani a zai a tul dan le ana sat dan tur a hril fiat tur ani a fim khur hle tur ani a dam lo zai tur dik tak taksa ding lam nge veilam ti te a hre fia ma satur ani doctor chuan zai tura dam lo rem te na a pu nuwa bidang khuda a hlan chhawng mai tur ani lo tun lai thiamna mil zelin a in zir thar tur ani man ro thiang hlim sterilized instrument a hmang ngei tur ani taksa chhunga man ro a theikil thiang lo zai zo nuwa du tok mai lovin a en kol zui zel dan tur a ko hmu tur ani som pakhat na duties with Geneva conventions mishing to phachuram dangmi emo mel masipai emo prisoner of war emo po ni sela enkol namamo to phachu khir hran om lovina enkol turani som pahni na duty in connection with x-ray examination a thei chung chu accident na a hliam te chu a chete tak tak ani lo chuan x-ray manga en fia vek turani adik lowa x-ray thalak hrilfial enkol na pek hi medical negligence amai ani professional secrecy dam lo thuruk zong zong chu arem ti na lo chuan doctor chuan midang te na asoi chuak thiang lo dam lo chu ril rulama buai ani lo chuan dam lo rem ti na lo chuan doctor chuan dam lo chung te na po anat na chung changa zona an nei te chu a chang mai tur ani lo a enkol na sen so tum tu po ni ma sela nu pakara po ni ro se dam lo rem ti na lak masak thot angai pasalin anupui ani wangmain anupui natna chungchanga thuruk omte anupui rem ti na lo chuan doctor azotin anei thiang lo ani dan ma a chuan thiam lo chang ani nge yang chutiang bokin dam lo thuruk chu apu chuan ti luina hmanga a hriat ngot na dan om lo dam lo phalna lam hasa lo chuan achunga point tlem te atang khian doctor ta mo phurna san zia kan hre ome tuna chuan an dikna chan vo lo sei ve thung ila doctor te dikna chan vo dam lo pakhat ai tamanom chuan dam lo enkol tura du athlang thei pahni na medical profession hi ei zonna tan amang thiang pathumna damdoi an zuar thiang palina damdoi an hmang thiang a damdoi hlau om po an kol thiangin atul chuan dam lo te po te an chaw thei pangana an hminga an ni na a degree le adang te an da thei parukna an mani ron man an bi thlia thiang pasarina public le local hospital khoi hmuna po roi thei an ni pariatna medical certificate an siam thei pakuana an do chuan kota thuhretu anga ruatna an hnar thei tuna chuan mipui damlo te chanvo ve thung damlo te dikna chanvo pakhatna adu ber doctor apanin aron thiang pahnina healthcare facilities mu thei zong zong te emergency service te adong thei vek pathumna in thlir hranna om lova duat tak le mangai uluk le fing phur taka enkol hi a chanvo ani palina thuzep du ani phot chuan doctorin azodin apuan dar sak thiang lo pangana anatna chungchang le thil dangte aruka wan sak tlat hi adikna chanvo ani parukna anatna diagnosis investigation le treatment zong zong hriat vek adu chuan azot thein azona thatak le dik taka chhana pek hi adikna chanvo ani pasarina nitina ahmason chhodan te hi a hriat du chuan a hre ve thiang ani pariatna doctorin titura ati then khat hi an yel ve thiang pakuana anatna le enkolna dan record sakle a hriat du hril hi a chanvo ani somna enkol chhun zom adu tlat chuan hnial sak tur ani lova adikna chanvo ani
som pakhat na anuam theiang bera enkol na pek hi adik na chan vo ani som pahnih na a complain thein a soisel thiang bawk som pathum na enkol kholo ani chuan zang na dom na adong ngei tur ani ole achunga point hrang hrang tarlan te khi a then azar chaw ani ti hria ila doctor le damlo in lai china hian point tam tak tarlan tur le danin a soi tam tak a awma doctor le damlo te hian ti tur kan nei ve a doctor tan enkol tlem lutuk emaw na sat lutuk emaw a awm theia chutiang bokin damlo te tan thuai na tur kong a awm ve bawk ani doctor le damlo te hi tangruala inza ton tur kan lo ni e